Ale, Pathian thu thianghlim te chhiarin lo ngaithla ila. Psalm 32 changkua Psalm 32 changkua Phek zanga sawmruk pariatna ka Bible ah chuan Psalm 32 changkua Ngaihtuahna nei hlei lo sakawr emaw sabeng tung emaw angin awm suh u. Chung chuan thunun nan la kam thir barh an ngai a. Chung chuan thunun nan la kam thir barh an ngai a. Psalm vek 19, Psalm 19. Chang 67 leh ruk riat te kan chhiar ang a, 71 leh sarih hnih te kan chhiar ang. Psalm 19 chang 67 atangin, Tih hrehawma ka awm hma khan ka vak bo thin a, tunah erawh chuan i thu ka zawm ta. Nang chu i tha a, thil tha i ti bawk a, i thuruat te chu mi zirtir ang che. I thuruat te chu ka zir theih nana tih hrehawma ka lo awm kha ka tan a tha a ni. Rangka chak leh tangka sang tam tak ai chuan i ka dan chhuak chu ka tan a tha zawk e. Rom bunga chang thum leh chang li, Rom bunga chang thum leh chang li. Tin chuti chauh chu ni lovin. Kan hrehawmnaah pawh lawmin i awm ang u. Hrehawmna chuan chhelna a siam a, chhelna chuan hriatfiahna a siam a, hriatfiahna chuan beiseina a siam tih kan hre si a. Korin thawnhnih bung sarih Chang 11. Korin thawnhnih bung sarih chang 11. Pathian duhzawng a lungngaihna chuan chhandamna tura simna a thlen a, chu chu inchhir awm loh tak a ni. Khawvel lungngaihna erawh chuan thihna a thlen zawk a ni. Ngai teh mah u, Pathian duhzawng a tih lungngaih a inawmna chuan thil lak urh sunna te, Pawi khawih ve lo in ni tih lantir duhna te, sual huatna te, sual hlauhna te, min min ngaihna leh thahnem ngaihna te, sual titu thunun zel tura inpeihna te a neih tir tak cheu hi. Korin thawnhnih vek bung 12 chang sarih atangin Korin thawnhnih bung 12 chang sarih atangin chang kua zoin tin hriat tirna te chu nasat em em avanga ka inngaih hlut lutuk loh nan tisa ah hling mi pe a ni. Setana tirh koh kut thak hnawih nana mi hmangtu tur chu chuti lo chuan ka inngai hlu lutuk dah ang e. Chu mi chungchang thuah chuan mi kiansan thei nan Lalpa chu vawi thum ka dil a, tin ani chuan ka hnenah ka khawngaihna i tan a tawk e, ka thil tih theihna hi chak lohna asin tih famkimin a awm ni a ti ta a. Chutichuan Krista thil tih theihna chu ka chunga awm theih nan lawm em emin ka chak lohna te hi ka chhuang tawh zawk ang. Hebrai bung 12. Hebrai bung 12 chang 10 leh 11. Hebrai bung 12 chang 10 leh 11. Ani chuan ni rei lo te tha a tiang zelin min thunun ngei tak a. Ani erawh chuan a thianghlimna chu kan chan ve theih nan kan thatna turin min thunun zawk a ni. Tin, thununna reng reng hi tuar lai chuan lawmawmin a lang lo va, lungchhiat thlakin a lang zawk thin. Tuar hnuah erawh chuan chu mi a sawi zawi awmte tan chuan rah thlamuanawm tak felna chu a chhuahsak thin. Thu Lalpan kan za tan malsawm rawh se. An tawngtai ang. Amen. Hallelujah. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim kan Pathian, mihring kawng zawh tur chungchanga i rorelna te, Nangma lam kan hawina tur atana tisa a i hnathawh lo thleng te. Tin, Lalpa, nangma mi duh tak kan ni chunga i Fapa Isua Krista, nangma Fapa ngei chungah chuan lungngaihna te, hmuhsitna te, tuarna te, thihna te, hrehawmna te, chauhna te, natna te a thlen i phal tlat kha thu mak tak chu ni a. Chutiang chiah chuan i mi, nangma mi hriat tawh te chungah lungngaihna te, hrehawmna te, mi dangte pawn min hmuhsit khawp tura thil thlen i phal fo hi a kalkawng chanchin min zirtir ang che. Hetiang anga Pathian ṭih mi fel thil ṭha lo laka insum thei zawp a i ti zo chauh. Engatinge mawn le a thil neih zawng zawng thi vek khawp a rethei i phal tak a? Engatinge mawn le mite pawn an hmuhsit lui lui tura a taksa pan bawm khah vek i phal tak dan te kha? I mite chunga thil thleng tura i phal hi Lalpa kawng chanchin min zirpui ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmuin i khawiin a kan dil e. Amen. A tute tih an taka mic te pawh kan duh tui ve deuh tawh a, aw a chauh deuh tawh hi chuan aw a chauh deuh tawh hi chuan puitu tur hi zawn deuh ruai a ngai ve nia. Le zanin chu kan thupui inngahna tur chu Psalm 32. Ngaihtuahna nei hlei lo, sakawr emaw, sabengtung ang emaw in awm suh u. Chung chuan thunun nan lakam thir bar an ngai, an ti ta a. Pathian hian ama ta te hi a chhawr duh a. Mizo hi tunah hian ran chhawr kan ching ta lo a, riau a na. Keini kan naupan ve lai pawn kan vengah chuan bawngpa hi chuan la chhawr khawp mai. A chhan chu fu hmun nei te kan la tam a, fu her tur te khan bawngpa kha an hawh nuai nuai mai a ni. Tichuan bawng te kha la tam a, tin, Kan hmunin a zir lo deuh bawk a, Mizoram chhungah pawh khing Champhai te leh leilet nei te eng eng emaw te leh tin khawchhak lamah chuan buh thiar tur leh thil tam tak ti turin sakawr te pawh an la hmangin lawi te pawh an hmang a, tin bawng pangngai te pawh an la hmang fo mai a. Maral chu hei keini Aizawl leh chhehvelah hian chutiang hmanna tur hmun chu kan ngah lo avang leh Sakawr phurh tur thil te kan nghah lo avang leh motor te awm tak zel avang hian kan hmu tlem a, chuvang chuan kan mitthla thiam lo mai thei a ni. Amaherawh chu sabengtung emaw sakawr emaw ngaihtuahna nei lei lo an tia, awmzia chu sakawr te hi ran chak tak mai a nia, hman tangkai thei a ni. Mahse hman tangkai tur chu sawi zawi a ngai a, sawi hmin a ngai a, chumi mai ni loin amah khan amah thununna tur lakam thir barh vuah a ngai a ni. Hei a hmui ten tawn tup thin hi sakawr chu tikhan kha thil an vuah khan an thunun dawn ta a ni. Ti lama an herh kawih duh leh ti lama an pawt ang a, ti lama an kawih duh leh ti lama an pawt ang a, an tih din duh leh tian an ti ang a, an kal tir duh leh tian an ti ang a, an kheng awlh awlh ang a. Tichuan a thununna tur kha a awm angin Bible chuan an tehkhin ta a. Chutiangin Mizo chuan hei hi sakawr emaw sabengtung emaw kan chhawr tlem a. Kan chhawr tam zawk chu lawi te bawng te a nia. Mizo tawng deuhin kan sawi anga ka insum lo vang a, a tawngkam a nia sawi mawi dan pawh awm lo a. Mizo tawng chuan bawng patil lak a ni. Lawi hnar verh a ni. Bawng patil lak tih leh chiu chai chu ka hre khawp a, ka ti mai la ka i kan hmu tawh a. Bawng pa. A neitu ten tangkai taka an hman duh, an chhawr duh tak tak hi chu a til an la thin a ni. Tichuan thunun an awl a, mahse a neitun an duat khawp mai. Chhawr tur tak taka an tih, an buatsaih nih tawh vangin an ei pawh an ti tha tawh a ni. Chung chu. Aw chu han ti ve khanglang ila kan naupan lai han ti inthlahrun awm a, ai upa ten tam khawp a ve khanglang a na, mahse naupan lai kha awm ve miau tawh bawk sia i inthlahrun awm. Naupan ve lai pawn kan veng hian bawng patil lak te til lak loh te bawng insi khut khut tur te kan hmu ve pha a, tin keini hi huan siam kan nia ka pa hian zingah hian bawng ek hi min bawng ek hi min vai tir fo mai thin bawk a, chuan. Bawngpa kan chhawr duh tak tak chu a til an la a, tichuan a nu hur te an lo awm pawn a buai tawh lo va, tin thunun a awl a, a hel lo va. Chutiang ang mai chuan Lalpa hian keimahni a chhawr duh a te hi kan chhawr duh ran bawng til kan la a, lawi hnar kan ver a, sakawr thir barh kan vuah ang hian Lalpan he tisa hian hling min pe thin a ni. Pathian chu fakin awm rawh se. Chu chu min thunun nan heti lama kal kan tum te kha ti lamah min rawn pawt ang a, kan kal lohna tura kan kal tur te kha min pawh beh nan keimahni a tisa natna emaw, tluan lohna emaw, aw kan thil tum hlawhchhamna emaw chi hrang hrang Lalpan min pe thin a ni tih hi kan thinlungah awm se la, chu chu kan sawi tum lam tur a nia, a sawi dan chi hrang hrang kan sawi dawn avangin kan kual hmasa a ni a, tah chuan ti hian kan sawi ange, mihring hrim hrim hi tia kan nun pangngaia kan tluan per per hian thlarau lamah kan pachhe duh em em mai a. Tisa lama kan hausak hian thlarau lamah kan re thei duh a, Kohhran pawh hi hmuh theih lama a ropui lai hian a ropuina tak Isua Krista hian a re thei fo thin a, chu chu Kohhran hmasa atanga tun thlenga thil kal dan a ni vek a ni. I huat chi pawh ni chuang lo a, keini Kohhran tin maia Synod zawng pawn Tisa hmuh theihah kan ropui tial tial ang a, thlarau lamah erawh chuan pachhiatna kan nei nasa dawn tih chu a lang reng mai a. Chuvangin Bible-ah chuan tisa lama kan retheih te hi thlarau lama kan hausakna tur a ni tih te pawn an sawi bawk a. Chu chu lo ni reng reng mai a. Chuvangin hrehawmna emaw, manganna emaw, Hlawhchhamna emaw, beidawnna emaw, kan thil tum zawng zawng hlawhchhamna emaw, manganna emaw, tuarna emaw, hrehawmna emaw, natna emaw, thihna emaw, chi hrang hrang mualphona chungte tawh loh tawh phawt lova Pathian lam hawi thei lo hi kan ni deuh vek a. Mihring hi Lalpa hian an hre chiang khawp a, min siamtu hi ni bawk a. Chuvangin hrehawmna lova Pathian lam hawi thei lo te, manganna tel lova Pathian lam hawi thei lo te, hlawhchhamna leh eng emaw natna lampang tel lova Pathian lam hawi thei lo te kan ni teuh a. Chuvangin Lalpa hian a lam kan hawi nan hian ama duh zawnga lungngaihna hi kan chungah thleng thin a ni. Kha lungngaihna kha min lak kian tir a tum a ni chuang lo va, min lak kian sak a tum pawh a ni lo va, keimahni zawk hi a lam kan hawi nan a duh a ni mai a. Bible pawh han en mai la, a chi hrang hrang i tam khawp a, Ruthi kan tih tak te hi heng te hi a nia. Naomi nia pasal chu Abimeleka a ni a, an fate pahnih mipa an nei a. Bethlehem atangin ṭam tlanin Moab ramah an kal a. Bethlehem chhang in ei tur awmna in atangin ei tur a awm lo tiin Moab ramah an kal a. Tichuan ṭam tlanin an va kal a, an khawsak a har a nuam zawk dawn an hriat laiin Naomi chuan a pasal a sun ta a, tichuan a fa pate pahnih pawh chuan nupui an nei ve ve a, a fa pakhat nupui chu Ruthi a nia, pakhat nupui chu Orpi a ni a. Tichuan reilote a fa pahnih pawh chu a chan ve leh a fapa pahnih pawh chu. Tichuan mipa zawng an thi ta a, hmeichhe pathum an awm ta rai mai a, pasal zawng an bo va, nupui hlir an awm a. Tichuan le. Naomi chuan, Hetia tih chuan engtin nge ni ta ang le? Pasal ka sun tawh a, ka fate pahnih an thi tawh bawk a. Heta ka awm reng hi ni tawh lo ve ka kir leh mai nge a ti a. Tichuan an kir leh dawn ta a ti mai ang a tawi zawngin. Chuta va kir lehna lamah chuan min hei Naomi a ni maw an lo ti a. Mahse Naomi chuan a lo duh miah lo mai a, Marai min ti rawh u. Engkim ti theia chuan lungchhiat thlak takin min ti, a ti a. Kha a pasal boral te, a fapa te pahnih boral zawng zawng kha Lalpa kawng ruat sak a ni tih chu a hmu reng a. Engkim ti theia hian lungchhiat thlak takin min ti a, muk takin ka chhuak a kut bengin kan lo hawng leh a nih hi. Engkim ti theia chuan min tih hrehawm te hre rengin ngati nge Naomi min la ti Marai min ti rawh u a ti ta a. Heng kawng thute hian en ta ila, kha hrehawmna mi ramah Moab ramah heta Bethlehem a awm tur kha Moab ramah an va pem a, Lalpa chuan Bethlehem lam a kir tir leh a duh si a, kha Naomi monu Ruthi atang khan hetah a mi hriat Boaza te nen a lo innei a, Isua Krista thlahtu bul lo pianna tur a ni tawh sia. Chuvangin Bethlehem lama kir leh tur chuan a pasal dam se a mak an a fapa te pahnih khan nupui neiin khang ang thihna kha tawk lo se kha Bethlehem lamah khan kir leh ngaihna a awm lo reng reng a, awm nghet tawh mai dawn sia. Chuvang chuan Lalpan min hruai kir leh duh te hian mihring chungah hian thil lawmawm lam ni lo Thil lawmawm loh lam a lo thleng thin zel a ni. Chu chu ni zel. Tah chuan a pasal leh a fapa te pahnih an thih takah chuan kir lo thei a ni ta lo va. Tichuan Bethlehem lamah a kir leh ta. Chu Bethlehem lama kir tirtu chu a chunga thil thleng chu a ni a. A pasal thihna te, a fapa te pahnih thihna te chuan A kir tir leh ta a. Tichuan Moa an kir leh ta a, a monu Ruthin a zui a. Rorelna fel tak a lo thleng a, Pathian remruat a lo lang a. Chutih laia Moab hausa tak Boaza te chu an lo lang ta a. Chuta tang chuan Isua Krista, Jesaia, Davida fapa, Davida pa te a lo chhuak ta a. Tikhan a kalkawng kha a lo ni ta tih kan hmu reng a. Tin, Jakob-a te pawh kha en ula, a pu Labana hnena a awm hun lai chuan Labana kha a tha em em a, mahse Lalpan i pianna ramah kir leh tawh rawh a tih rual chein Labana hmel a dur daih mai a ni. Jakob-a tan khan a nuam tawh lo, ka pu hi tun hma kha a ang tawh lo e, a hmel hi a dur ngei mai, a ti a ti tawh mai, aw, a nuam tawh lo a ni. Ngati nge a nawm loh zawk kan tih chuan Lalpan kha hmun kha chhuahsan tawh rawh a ti tlat a nia. Chuvangin hrehawmna lo hi chuan koh kal theih hi kan ni mang lo va. Mihring Lalpan a duh zawng a awm tur hian hrehawmna hmangin min hruai a, lungchhiatna hmangin min hruai fo tih hi kan rilruah awm reng sela. A dik taka sawi duh chuan Chronicles Pahnihna bungrukah te pawh khan ti hian a inziak chat mai nia, mak ang reng khawp a. I chunga thil an tihsual avanga van a lo pin a ruah te sur lova, i nangma lam an lo hawi an tawngtai chuan anmahni i tih hrehawm avanga an sual te an sim chuan an tia. Lalpa chuan rinawm takin min ti hrehawm. Pathian chuan rinawm takin min thunun. Chu hrehawmna chu engvanga lo thleng nge kan tih chuan chu mi avanga kan awm dan tam tak te kan sim theih nan simna tur atan hrehawmna te a lo thleng thin a ni a. Lalpa duh dan kha ni bawk sia, chuvang chuan a duh loh danin a awm ta a, amah ngeiin ka hrehawmna avangin Lalpa chu ka ko va, an ti ta a ni. Vawiin nang leh kei mihringin ngaihtuah teh, kan dam tha a, thil hi a tluan pangngai chuan kan inthlah dah zung zung a, Mahse, kan duh loh thil te, manganna lam te, lungngaihna lam te, natna lam te, chhiatna lam te, ṭahna lam te an lo thlen meuh chuan chung chuan Lalpa lam min hawi tir zuk mai a, simna a thlen a, sim turin min hruai zel a. Mahse, chung hrehawmna leh manganna pawhin a Lalpa lam min hawi tir zawh loh chuan chu chu kan boral pui tur a ni thung zel a ni. Chu hlauhawm lai chu ni ta a. Tah chuan ani chuan rei lo te min thunun ngei tak a, a ti a. Chuvangin Bible-ah chuan Lalpa nang chuan rinawm takin min ti hrehawm tih ka hria. Psalm number 119 chang 75 te kan en chuan Davidan Lalpa nang chuan rinawm takin min ti hrehawm tih ka hria an ti a. Chuvangin Pathian duhzawng a tih lungaihna chuan chhandama tura simna a thlen a. Kan han inthlah dah kan tih loh tur te kan han ti mai mai te hi maw? Thil hi tih mai mai tur a lo nih loh zia te, ho mai mai hi a lo awm loh zia te, thil ho mai mai tih kan la ngah viau chuan an la thlarau mi lo a ni. An thlarau mi tak tak chuan thil ho hi an nei tlem khawp a, engmah hi a ho tawh lo va, khawvela thil te reuh te kan tih pawh hi a ho lo zel a. A lo pawimawh zel tawh hi a lo ni a, tah chuan lawmtirhkoh Paula pawh hriattirna te nasat em avangin Lalpa kohna te hriattirna te nasa si a, ka inngaih hlut lutuk loh nan tisa hling mi pe Setana tirhkoh kut thak hnawih nana mi hmang tur chu chuti lo chuan ka inngai hlu dang e. Chu mi chungchang thuah chuan Lalpa chu ka dil a vawi thum, a nih lah chuan ka khawngaihna i tan a tawk ka ti a, vawi thum ka dil ti. Tirhkoh Paula hian ama tisa lamah hian chak lohna a nei a, Lalpa min lak kian sak rawh aw a ti a dil ve nasa mai a, vawi thum a dil a mahse, Dil zel chi hi lo ni lo aniang, ka khawngaihna i tan a tawk ka ti a, kha tisa a Lalpan hling kha lo pe a, Pathian dah lo ni reng a, Lalpa pek a lo nia, a inngaih hlut lutuk lo nan te, a inchhuan lutuk lo nan te, Lalpan a lo dah kha a lo ni a, an inpawlan a lo ning lutuk a, min lak kian sak rawh a lo ti a. A dahtu hnenah lak hian a han dil a, an hlawhtling ta lo a ni. Keini pawh hi ni, kan natna te pawh hi kan kawl ve hi maw? Heng te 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 pawh hi an rawn dah te pawh ni ve mai thei a, keini tan chuan inawm viau mai a. Marawh chu kan thatna turin engkimin min thawhsak thin a ti si a, Lalpa rilru kan hre si lo a ni. Chung zawng zawng chu ni tirhkoh Paula chuan, Lalpa hnenah la bo turin vawi thum ka dil, a ni erawh chuan ka khawngaihna i tan a tawk a ti. Hetah hian heta Pathian min khawngaih a thisena min lei kha a ni lo nia he khawngaihna hi. Kha tisa hling a pek kha khawngaihna a ni. Paul atan khawngaihna a ni, Lalpa khawngaihna a ni tawh. Kha hling a pe kha a inngaihhlut lutuk loh nan, a inchhuan lutuk loh nan, a chapo lohna tur atan ni reng tawh. A thatpui dawn khawp a, kha chak lohna ah khan Krista thil tih theihna hmuhna tur a lo ni reng a. Chuvang chuan amah Paula chuan a ning viau a, la bo turin vawi thum dil mah se, Krista thil tih theihna hmuhna tur atana amah a Lalpa dah a lo ni zawk daih. Pathian chu fakin awm rawh se. Chuvangin ti an ti mai ang a, awlsam zawngin aw, Lalpa'n min lak bo sak se, keinin kan ti em em hi, an inawm se a ti a. A awl tawng ti khan keinin kan chungah thleng lo hram se kan ti hi Lalpan thleng se khupi khumi chungah khuan thleng ve se tia keinin hnawk kan tiin in awm se tia keinin awm se kan ti hnawk te pawh lo ti ve leh bawk a chu chu ni chuvang chuan hrehawmna pawh lawmin i awm ang han tih te engvai nge heng hi lo thlen thin tih te ngaihtuah ngai ta a tah chuan a bik takin hei Hla ah pawh a awm a, kan duh em em a. Ka rin dan chuan hei battery a tha lo anih ka ring mang e aw. A nih tak chu. Hei chang lar tak leh kan duh rawn luai luai. A hla thu ah pawh Bunglian kunga ten an rawn phuah a, tih hrehawm a ka awm hma khan ka vak bo thin, tunah chuan i thu ka zawm ta, tih hrehawm a ka awm kha ka tan a tha a ni tih vel te aw. Khang vel zawng zawng kha kan han chhiar thin a, a duhawm khawp a. Amaherawh chu he chang hi thil duhawm lo ber a nia, mahse thil duhawm tak lo chhuahna a ni a. He tih hrehawma ka awm hma khan ka vak bo thin tih sawitu hi Davida a nia. A nih leh tih hrehawma awm chuan engtin nge? A awm hma chu eng nge? A awm hnu chu eng nge? Tih lai kha a ni. Tichuan, i thuruat te ka zim theih nan tih hrehawma ka awm kha ka tan a tha. I thuruat te ka zir theih nana Lalpa thuruat te kan zir theih nana tih hreawm a ka awm kha ka tan a than tih hi nge kan ti chuan Davida chungchang thu en ang. Pathianin Israel lal turin hria ka thih a, lal a nih hma pawn Goliatha a that thei a, lal a nih hma daih pawh hian a lar tawh khawp a, Chuvang chuan Saul-a pawn a thik a, a thiktu a boral a, Davida lal a lo tang ta a. A hun lai khawvel hi a ropui khawp a, Pu Vanlalnghaka te chuan Davida hun lai hi Israel te hun tawn tawh zawng zawnga hun nuam ber, hun hlimawm lai ber an tia, the golden time an tia, a tia ropui ti khawp a. Lal Isua Krista lo kal a Hosanna! Kan pa Davida ram chu chawimawi nawm rawh se, ram lo thleng tur tih zawng zawng pawh kha an thlir tak chu hmana Davida lal hun laia Israel te rama an hmelma zawng zawng an hneh a milem biakna a bo zo vek a. Thuthlung bawm an la kir leh a, chutiang anga nuam taka an awm lai chu kha Davida fapa Isua Krista ah khan lo ding leh sela, an chhehvela Rom sipaite leh midangten an tih duh dan hnuai tah kha zalenin an hmelma te hneh lehin Israel ram kha lo zalen leh sela. Tih kha an ngai a, an chak a. Chuan ram lo thleng tur kan pa Davida ram sawi mawi awm rawh se, an lo tih thut thut pawh kha a ni reng a. Chutianga Davida chu ropui taka an tih lai chuan a che sual ta khauh mai a. Indona kal tur a nih laiin ka lo awl ang e, va kal rawh u tia midang a tir a, an lo awl ta hlauh mai, Jerusalem lamah an lo awm ta a. Awm lohna tur lamah a awm ta a, chakna a nei lo hle mai a. Tah chuan le Uria nupui Bethsebi inbual lai te chu a va hmu ta aniang chu inbual zo nge ni? A nep thei ta thlawt lo va, mi a koh tir a, a mutpui ta mai a. Tichuan a ni lahin fa a lo pai tawh mai bawk si a. Tichuan Davida chu che sual tan ta a. A thil tih zep ruk a tum a, mahse zep the ni lova zawlneih Nathana'n a rawn puang ta vek mai a. Tah chuan Davida chu lungchhiat thlak takin a awm dawn ta tlat mai a, thil lo thleng tur a awm ta a ni. Tah chuan le Pathian thu a lo thleng ta a. Davida hnenah chuan Lalpan zawlnei a rawn tir ta a, Engati nge Lalpa thui ngaihnep a, a mithmuah thil tha lo i tih tak mai le? Tah chuan hei hi Pathianin Davida hnenah khan, Heng hi chungah thleng ang a ti ta a ni. Lalpan a thlen tir dawn a ni. Tih hrehawma awm, Davida chunga hrehawmna thleng zawng zawng kha Setana tih ni lovin Lalpa tih, a thu a awih loh Lalpa thil tih a ni a. Tah chuan hei hi a ni ta a ni, Pathian chuan zawlnei hmang chuan khandaiin i chhungte a kiansan tawp lovanga pakhat va rapthlak dawn em? Mi nupui a ui reh a, pasal a tihlum bawk si a. Chuvang chuan khan daih khan Davida chhungte a kiansan dawn lo va. Pahnihna, Nangma chhungkaw zing atang ngei hian thil tha lo ka chhuah tir ang, a ti leh a. Pathumna, Nang chuan mi nupui hi rukin i mutpui a, kei erawh chuan i nupui hi chhun enah. I vengten an mutpui ang, an ti leh a. Tin, tuna i fa kha tih lai tak khan Davida fapa kha a dam lo va, a dam theih nan kar khat lai chawnghein a tawngtai tawh a. He i fapa dam lo, a dam nana chawnghei a kar khat lai i tawngtai pawh hi a thi ang, an ti ta a. Tichuan, a fapa thi hmasa ber a nausen chu, Chutah, nangmah chhungkaw zing atang nge hian thil tha lo ka chhuah tir ang? Davida chhungkua atang khan thil tha lo, thil zahthlak, mualpho thlak, tih reh thei loh, sawi fel theih loh thil a lo thleng dawn ta a ni. Chu chu Lalpa thlen tir a ni. Tah chuan le thil tha lo a lo thleng ta hmasa ber chu Da kha ti lai chuan Davida te nupui pahnih pathum an nei, chumi laka fa, chumi laka fa tih a ni a. Heta nupui pakhat lakah fa mipa a nei a, heta nupui pakhat lakah mipa mi hmeichhia a nei leh a. Tichuan heta a fapa khan heta a fanu kha lo va pawng sual a. Heta pawngsual tawktu nuṭapa khan a pawngsualtu a unaupa tho kha va that leh a, an han buai khawp a. Tin fapa duat em em mai a nei a, Absalom a, a duat teh reng nen a duat ber hian a pa hi a thih thlengin a do leh zak a. An nangmah chhungkaw zing atangin thil tha lo ka chhuah tir ang a ti a. Thenawmte pawh an tel tawh lo reng reng a, an chhungkua hi a ni tawh a, va buaipui hleih theih pawh a ni tawh lo a. Tichuan amah do ber tu a fapa Absalom-a chu hmangaih ber a ni bawk sia, amah Davida te pawh tap hawm hawm ang chu, Aw ka hmelma hi, min do tui ka hmelma chu ni sela aw a nuam deuh tur a. A ni bawk si lo a tikhan an buai ta em em mai a. Amah dotu ber a fapa lah kha hmangaih ber a ni bawk sia, thah a duh bawk si lo va, that dawn lo sela dotu ber an ni bawk sia. Tah chuan a sipai ten an va tihlum sak leh ta nghal a. A hmelma ber an va tihlum sak a fapa pawh chuan hrilh ngam leh lo va ti reng reng khan. Chung hrehawm zawng zawng chu Lalpa thlen tir tih a hria a. Chu tih hrehawm a ka awm chu ka tan a tha tih thu a rawn sawi chhuak ta a ni. An tha mai mai khawp a, a hrehawm bawk a thatpui kher mai a. Vawinia hian kan duh loh thil te, kan beisei loh thil te, Kan thil tum lama kan hlawh chham te hi e i that pui la. Zona pawh kha kal tumna lama hlawh chham a, a that pui ta phian a. Tah chuan David an tih hrehawm a kawm kha ti hian an sawi ta a ni, ka tan a tha. Ti hrehawm a kawm hma khan ka vak bo thin. Aw, a dik ta e. Tichuan Bible kan chhiar anga kan en chuan Lalte Lalte pakhatna bung 15 chang nga te kan en chuan Davida chung thu rawn sawi a ni ti hian a ti. Hit mi Uria chungchang tih loah chuan Davidan Lalpa mithmuha thil tha a tih thin avang leh a dam chhung zawnga ti tura thu a pek tawh phawt chu a hnial ngai hauh lo avangin ti a ni tawh. Kha hit mi Uria nupui Bethsebia ui re a kha thil a tihsual kha. A thil tih kha a sual a ni. Mahse a tisual tu hian a thatpui ta em a ni. Tichuan kha thil a tihsual avanga an chhungkua hrehawmna lo thleng khan Davida chu a siam tha ta a. Hitmi Uria chungchangah tih loh chuan kha a vawikhat thil tihsual avanga hrehawmna tawrh te, an chhungkua thil tha lo lo thleng zawng zawng khan Davida nun chu a siam tha famkim ta a. Tichuan Hitmi Uria nupui khami chungchang tih lovah chuan Davida'n thu awih lo a nei tawh lo. Pathian chu fakin awm rawh se. A thu awih loh vawikhat avanga hrehawmna chuan dam chhung thu awihna a hruai ta a. Tihriawm a awm hma chuan a vak bawm a, indona kal tur a nih lai pawn Jerusalem ah ka lo awm mai nge an ti khang lang a. Tunah chuan tih tura a pek apiang chu a hnial ngai tawh lo reng reng. Lalpan tih tura min pek kan tih kan hnial avanga kan hrehawmna te hi hria ila, chu chu hnial ai chuan e tih hi a lo nuam zawk zel. Thil tih hrehawm deuh pawimawh tih lo aiin tih hi a lo nuam tho tho lo. Chu chu lo in hriat thiam loh thin hei. Entir nan ban phar mai pawh hi ti ngai lo tan chuan hrehawm tak a ni har ve a nia. Mahse kha hrehawm i tih har i tih kha maw ti rawh i tih loh khan i hrehawm zawk dawn hrim hrim. I tih loh khan i hrehawm zawk ang. Tah chuan Davida chuan a thatpui ta hle mai a, Tihriawma ka awm hma khan ka vak bo thin a, tunah chuan i thu ka zawm ta. I thuruak te ka zir theih nana tihriawma ka awm kha ka tan a tha a ni. Rangka chak leh tangka sang tam tak ai chuan i ka dan chhuak chu ka tan a tha a ni reng tak asin. Khatiang Davida kha lal ropui a ni, mahse ngaihtuah rawh. A fapa duat ber Absaloman a do char char a, heta fapa pakhatin heta fanu a lo va pawng sual a, pawng sual a nu ṭaiin heta mi a lo va that kual leh a, khatiang hrehawm chuan rangka chak thi pariat than nei nawm sia nei lo reng reng. Rangkachak tlang sang ruk pawh nei mah se, kha chhungkaw hrehawmna kha rangkachak tlangin a ti hlim pha lo, tangka sang tam takin a ti hlim pha lo a tih hi a chang chiang em a ni. In hausakna sum leh pai leh in in leh lo te, in pawisa thawh sual leh tinreng khan He mihring lungngaihna leh hrehawmna hian a chhan chhuak zo lo che tih hre khawpa hrehawmna i tawrh hunah he dam chhung rei lo te lawmna Bible-ah chuan rei lo te hlimna, mit chakna te, dam chhung ropuina lem te a ti a. Mahni chu mi pakhatin Pu Zai, pawisa lem hi kan ti kan ti a maw? A tak tak pawh hi lem alawm, a ti a. Engtin ka ti a, a lem lutuk. Cancer tihdam nan pawh e a hman tlak loh reng reng a ti. Kan ka pasal cancer enkawl nan hian vawi khatah nuai sawm te kan keng thla a, chu chu kan ken thlak a nuai nga nuai sawm te kan chah leh nan tam tak a ni. Chu pawh chuan engmah hi a ti dam lo, that lam a pan lo reng reng a thih thlengin pawisa tak pawh i lo lem tak a ni a ti a. Ni e, dam chhung ropuina lem a lem khawp mai a. Chu chu Davidan tangka leh rangka chak ai chuan Lalpa nangin ti rawh min tih lo tih mai hi a tha a, nangin kal rawh min tihna kal lo va, Thu awi lova tih lo tur tih a i thununna tuar chung chuan rangka chak tlang neih te, tangka sang tam tak neih te hi engmah a ni lo. Chuvangin rangka chak leh tangka sang tam tak neih ai chuan i ka dan chhuak kha a lo tha zawk daih. A chhan chu a hausakna leh a ropuina khan Lal a nihna te, Davida a ropuina leh hausakna khan an chhungkaw buai a ti reh thei lo. A rangka chak kang khan a fapa nen inremtir thei hek lo le. A fapa duh tak mai Absaloman a do tlat mai te kha pawisa in a rem tir thei bawk si lo a, Lalram inthen pawn a inrem chuang thei bawk si lo a. Chuvangin tangka leh rangka chakina engmah a tih theih lohna. tuar ta a, chu chuan Pathian dan a zawm tir ta a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. A tih tak takah te chuan maw thahnem kan han ngai viau a dam chhung ropuina te hian mihringah tisa ngei hian natna leh harsatna kan han tawh chiah hian he khawvela thil awm hi engmah a ni lo tih kan hre thei chiah. A ruk taka thil min hrilh a nia, mahse sermon a sawi lan awi a nia, hming erawh chu sawi awi hmiah lo a nia. Mi pakhat kan rama Aizawla mi hausa ve tak, sumdawng hausa hmasa ve pawl deuh te pawh a ni ve awm e, a hming te pawh hriat lar a nia nga, chu chu ama chhung te ngeiin a sawiah chuan a thih dawn khan thahnem ngai taka ka thawh chhuah ka pawisa khawl zawng zawng te khan min ti dam thei lo a mawn le aw a ti vawng vawng chhungkaw thu tak tak a nih chu thei lo. Tah chuan Davida chuan a thatpui ta a. Tain kan sawi duh chu a Davida chuan a thatpui kher mai. Uria chungchangah tih lo chuan Lalpan tih tur a pek apiang a hnial ngai tawh lo reng reng a. Amaherawh chu a fate lam an tha ta e tih lam chu kan hmu ta chuang bik lo va. Tak chu ni kan tih chu tia kan ti ange fasual te pawh kan nei a kan duh a ni bik lo va. Kan zak ngawih ngawih chung pawn an fel duh bik chuang bawk si lo va. Tha se kan tia kan vei a, center ah te home ah te kan han dah a, chi hrang hrang kan han tih pawn an tha tak tak leh chuang lo va. A, i nu lei pa nih pawh zahthlak han ti mai la, a bo chuang bawk si lo va, kan nei ve a ni. Kan duh loh thil hi kan hnenah lo thleng ve thin a, tingaihna hi a awm bik lo khawp a, inhmuhsit chi pawh a ni lo va. Amah erawh chu Davida chuan kha hrehawmna, a fa leh fa inkar hrehawmna te, A fapa leh amah inkar hrehawmna zawng zawng kha Davida chuan a thatpui em a ni. Chuti lai chu tlema kan lak kan lak hran duh chu in fasual te tingaihna in hriat loh te pawh kha e anmahni lam chuan sim lo mah se a nu leh pa khan thatpui ro u thlarau mi pui hlauh ro u. Zing tawngtai inkhawm te kal zet zet phah ro. An mahni lam chu la tha rih lo mahse nangni tan in that pui ru. An ni tha lo bawk, nangni lam in that pui lo bawk chuan in tha lo lutuk ang. Chuvangin fa tha lo deuh kan nei te nu leh pa ten thlarau mi nih nan te hmang ila. Chuvang chuan pasal thi te pawh hi e thlarau mi nan hman mai tur an dam leh dawn chuang lo. Aw, ka sawi thin a mi hian a ngaihthlak a nuam an ti maw ka hre lo a. Thihna te pawh hi i ti dam thei ni loh chuan maw that pui ro hlawk deuh in hmang ro. Thil hi kan thu neihna in a tih ngaihna a awm tawh si lo a, kan dan thei ni lo kan siam that theih a nih chuang tawh si loh chuan that pui chi a ni. I hrisel lo te pawh kha maw I hrisel thei lo em mai that pui mai rawh. A dam i duh a, a dam tak tak thei chuang lo ni kha that pui rawh. Davida chu a fate sual tha thei lo, amah an do reng reh thei lo te kha amahna that pui vek asin. Kan veite lamin an that pui loh pawhin a veitu lam tal hian changkang phah zawt zawt ila a ni mai. Chuti lo chuan min vaw thlu nasa lutuk ang. Chu chu ni. In tu leh fate awm tha duh lo te pawh kha maw? A nu leh pa te, pi leh pu te pawh khan zanah biakinah te kal ziah phah ula, tin a thlarau mi phah ve ula tha reng reng a la, thil te hi hria ila. Chu chu tha mai. Tichuan Lalpan min la ngaihtuah sak leh mai ang chu bak te chu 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 ni. Kan tih leh theih tawh si lo, tih ngaihna kan hriat tawh lo chu a ti taka ti mai tur a nia. Natna te dam lohna te pawh hi ni tho mai, tangkai pui mai tur a ni mai. Chu chu ni, i sak lohna pawh kha hlawk takin hmang rawh. Lalpa hian fel takin thil a ti mai thin a ni. Chu chu lawm mihring thunun nan sakawr leh sabengtung te pawh thunun nan lakam thir bar an ngai ang hian Mizo chuan ka sawi ang khan lawi hnar kan ver a, a vertu kha neitu a ni. Chuvang chuan a vertu ngei kha neitu a ni. A vera kha chuan na ti alawm. Chu lawi hnar verah chuan hruizen an thlung a, naupang te pawn a duh duhna a kai thei tawh a. Kha lawi kha herh dawn apiangin tah khan an pawt tawh mai a, kal loh theih ni tawh lo. Chu chu lo Pathianin min hling thin a ni. Tichuan vawinia pawh hian kan hnar min ver sak tlang a nih hi. Khawdang kan hawi dawn apiang a, lo lang tur te kan kawl far a, kan inthlah dah deuh apiang a lo chhuak tur te kan. Min sawi zawina chi tinrengah hian I kalkawng chanchin te min zirtir la, mit var min pe bawk ang che. Kan Lalpa Isua Krista min khawihna kan dil e. Amen.